Mingchu Lalchhuanzela ania not chon pui khuwa Colosseum district khuwa kania in Somriatvel homna atanga sailian kania tuna hian kumsom ni panga tunok to bara henga tingdona zirnala ma chuan master Petroleum Geologist ka zawa unau hi paruk kania anopang berdatu kanian ka unau te chon pui pasalan nei vek to a ke ma chaw hin pui la nei lawam chun kalania kanule pale kanau te hi in laman la oma kutna thok ai zong lo nei mi nia chuan ke ma chu tuna hian Petroleum Geologist in Gujarat Energy Research and Management Institute ta Petroleum Research wing a ka oma Gujarat huna chuan na thokin kom mek kale khazir chaudan chu kan khuwa hian middle school thleng pol khada tanga pol sari thleng kakala high school hi kan nei lo wangin government bong kona son pol riat karon kal zuaya chuan pol riat chu government atang chon ka pasa chon pol ko kha bir khu thira khuan kakal lea enge kan chung ko lama te harsa te kan nei wang khan pol riat kan ila khan ke main in karon lo bong kona son pol ko kan ni khan kan khuwa tangin high school khare lo te han kala kilometer som pa level kha gain kan chho thina da kar ni te da kar ni le chan ve te chang chung kal thina chumi nuwa chuan kani te na te kan oma anu lok khan ke mai nin ka lo le thawa chuan pol ko chu kan pa sa ko tang chuan metric kha ai zol lama chhun jom tur khan min tia pathian zara zirna lama hian ka tuang ve a ka thiam theilo chu mar chu ka zir ve na sa thina pakhat na kan ni thin pol kha ta tanga high school kha kalchung kha chuan tram exam jong a hian pakhat na kan ni lo chuan panin na te kan ni betrina chu wang chuan kho puilama zirna kha bo tur khan min ti ve ram thina nei lo chungin chuan pol som po kha government bong pona chun karon kal le ta maro chu ugas tha vela khan kan u ten boral ta ko wang khan hole kha kanga ya maro chu ho ta lo khan kan miss hian lom mei ro metric exam nai to se te chuan kan miss bula chuan ka oma anian na tang chuan metric ka pasa chuan pol som pati po anian na tang chuan ka zo kati lai khan kan khuwa hi thingtlang sumo service dei tu nang hian ala om lova kongpo metal lan la ni lawa ling road an chi khania chuan thil in thon poisa in thon te kha chung te lam tang kan bei sei vengai lawa ke ni chuan rem kha pol som kan ni chuan in rin ni ate hei kom chaka te in sakna te kain hlo thina chuan kanu hian changin chokme aron thon zeu zewa chung te chu kalau zuar ve thina bong kona te son chuan la phui theite om lai chun kan khar chonga ketikhan lekha ka zir ve ani pol som kani chung po khan chuan higher kan kal chung kha chuan enge pathian zara mathematics te kan lo thiama thenoma tuition te kan lo pe a ti kha chuan in hlo chop lu tuk lovin tuition pe le mitanga enge home tutor te khan kan kala kan kalkola mani in chung te chom ngai me lovin kanin an kol thei thiên không ai zara zirna du mi kan nia thingtlang mi nu le paten re thei da ban en kol kan nia chuwang chuan chung te khai chua le mani po nge khatiang lu tu ka lo kha ka tum lian ber kha ni thina chuwang chuan thei pato pin zirna kha kan beya chuan kanau pan lai tang kan ni chak thin chu doctor nia pol som pani kan passport khan entrance khan ati thapol kan ni veya amaro chu seat allotment te kan siam zo veka technical entrance result po chu khan ka kal thei lawa college po chun zom thei lo khan in lama ka hota zirna chun zom thei lawin ti khan har sam te kha kan nei chauta sum lampang ate inge mizoram pon lama te kala lo nga ya engineer mo medical line apokal don la mizoram chosan trim khanga ya baro chu sum kan nei lawa hetu changa college vocal don khan pachunga college ka ahlasia kanom na khathum puinia chuan nit in vocal don khan nge bus fare le thil dang zong khan a boi thlak dona chuwang chuan kum khat chu chol lo meng katita khati lai khan tlei rol rulian ni lai velani thiante doctor zir turte engineer zir turte chun liam sung to an chanjin ka kan threveya mani college pozom theilo zirna chunjom theilo tura enge sumle pa engma nei boxi lo kha a sheom do ni khati la ka chun in olum mai te ka chak umma veranda heng ka chap ru thina ni thingtlang a chuan tikhan zirna
awanga ombo charchara zu ho thutan na thok tora zu ho khachu a she do ni mi sim thanom te na pakalut ngam thin lawa achan chu doctor zira tuma vokvol turin lo ho sirna beidong te khami lo ti thina ni tin kha vokcho ka phur khan me vok pasari vel ka vula khanglai kha kanun ha chuna shom lai berni Introducing the Suzuki Bergman Street, the special one. Kan ko kan kum khat chung chu vok kha kan vula chuan kum khat nuwa khan karon chowa kum khat ani ma deuh hretin chuan sikula te hang kan thok wal lop lopa entrance kha chu ka peto lova ka kal le down chung lo te ka sia chuan PACHUAU University College khan admission te ka zutia mi te pokha kan ron ve na sa achan chu college kal ve top lo khan enge subject scope thadeu ang ti ta kha thren khat kha chuan geology kha zir turin min tia geology a chuan admission kan zuk tia hostel a khan reivak lo ka chu oma amaro chu chung telam tangin sum min backup tu nam lo wa khan sum nei sa kha kan mang zo don sia chuan hostel warden a te khan kan tang le elop lopa khati la khan kan professor te khan petroleum geology hi India ra mazir na pani chau kan na university Mizoram a po kan la ommi alo mai ba ka notice shima po an la claim ti kham shila chuwang chuan petroleum geologist kha ni kha geology kan lak to ro si kha chuan petroleum geologist ne kha ka tum ngetla ta entrance petur khan kan bot sei thina zana pono pang kan zir tir lo kar khan question hluite enge lo chok thei master zir tur khan injitin nge kha tuma chuwang chuan rukin kalawin zir ve hun ol na ya PACHUAU College ranghan BSc chu kan zawa kan graduate athian zara BSc po first class ka pasa BSc ka kalchung zong kha warden na ka chanba ka class kala a tlaya dar na tuition ka pe poka dar hatanga dar rukleng chung te chom ngai mi lovin chung te po ka pui zeu to zo ka college kalchung khan SSC award te chuan amazing mizo award sangni sompanga kan te kamin peve kati hunlai po khan karil ruwa chuan engtiknia mo chuan mi fa te po an hlotin thei chuan hlotin na hi pathian hen kan ban pha ka hian ada veng ti kha ka ring tata chuwang chuan ka beidon der lai pon isaya bung somlei panga chang hnia chuan ima ka hruayanga tlang te kati hniam chakang che mun thima rawan da te ka peyang che ti kha alo lang thina beidong lawa kan bei chal chuan pathian hian kan hlo chamte kan hlo tin te hi aphal ve kan ni ti kha karil ro henom thina chuwang chuan engtiknia ma chuan tuna hlo cham ngai la kal hlo tingang tu mai la ka tu hlen lawang beidong in tuna kan pho ho mai la kum thara chuan zirna ka zom lenga engtiknia ma chuan eng matak chu kala ni ve don ti kha karil ro om ta chuwang chuan beidon rum chang nei mai la min hne ngai la chu chuan matric kan zirlai khan kumsom panga ti chobor vel kan nia min hnuaya hanin hlo tok tur khan min la it lutuk lawa kum te kan lo ting lawa chubaga apum ro te chi te kan lo ni ve a chuwang kanu hianin chuhme min ron thon thina inrin ni a hian bong kona chan kalo chang thina tumbu te mai te ona thar hi kalo zuar ve thina ni bong kon bazara khon khang te ka kan thut pui ve thina in titlangwal chho high school chuak don trep to in titlangwal start te po nei hun lai vel alo ni ve thin to a tren te hi mu fu chang te hian maya uang du lawa chume nena lo om nuai amazing karanal deu nan rot masara khati la kha chuan anuam lo thina ni maro chu ka soi du chu na hian asang le aniam hi clear lo turani engpo hi diktaka taimata kan ti chuan engkong po zoila hlotlin na umani ti hi ka soi duwa chuwang chuan mizo thalai te pon na tho hi za pui lawangu ka hlotlin chan bulpui bera chuan keima chu ni thomai la keima pathian om tlata kanu le pa te min tong trai puina te ponianga beidong dewa kom lai pon pathian thui lo lut le thin ani chakna ka nei le thin bei se na thar ka nei le thin ama du zong kan tia ama kan hriata adu zong kan om tlat chuan
กันดูเตปมินเราเชียดปุยเวนี่ที่ก็สวยดูกันหลอดลินเตปอพัลเวเจ้าชายได้เห็นเวที่กังอาลุตุกันนี่อาจารย์จูเช่นกันที่จูกันนวมสลุตุกันทิลตีตักนักกันนี่แล้วว่ากันที่เวอุกันบานสันเลทีนะตุ่มรู้นะกันในเราจวนเตยไรไปนะกันในเรากันเตยไรไปเราหลอดินนี่เราแข่งหัลจุดตัวเรนกันง่ายทีนะกันที่เวอุกันหลอดินเราจนกันบานสันเลทีกันเตยมาตกเราก็ติเลบอกว่าไวร์มาแต่กันจุกมาไฟเขาจนเตยมาแล้วกันทุกเรานี่ exam โดนนี่มั้ง exam โดนเรานี่มั้งอันซิร์ชาร์มาอันตุมันเชียงgoal นั่นเนี่ยตาขันเป็ด goal เงี้ยตุมินอันใบตบไม่นี่มิจฉาแต่จู่ตุ่มมุมมัลโปให้กันนี่วักเราเห็นกันชัดชีนะตุ่มเชียงอีละจู่มีติดหอถึงตัวจวนขมิลำข้าหอยจังไม่ตัวนี่ขมิลำกับปัดจัดตัวตุ่มงาลุตุกกัลดูนังงาลุตุกนี่เราตัวนี่ซิร์ไลกันนี่จวนกันซิร์ไลชัดเดียวกันตีขันกันรองบอลนับปนิงาละประเทศปนิรองบอลนักเล่นโรอินเดียจวนจวนกันซิร์ไลติดชัดจวงสีละว่าKGP กันอินมังดัวไว้เมียกันอินมังดัวเองมา activities full time อินมังไทยจวงสีเราติกวลดวดทินกันนี่กาแฟปะขัดกันกัลจวนอินคอมเราตัวกันตินนั่นจวงการซิร์ไลกันนี่จวงกันซิร์ทวังอมวยโตกันอินมันตัวนั้นมาโรจูกันโกลขัดเชียนะขมิติโหลดลิงตัวกันขลังมาขันใบงาตัวหาร์ไซม์หาร์ไซล์เราไปมั้กันโหลดลิงมาจูใบตบตัวติตักนุนในอพอยม์โหลดลินในมีฟ้าแต่จุงแข่งเรื่องตัวนี้บิ๊กละว่าประเทศเห็นกันจุงอาโปกันโหลดลินโปเฮียพัลเวที่เชียตัวนี้มีฟ้าแต่โหลดลินไลฟ์เมลเรื่องที่ตัวกันบิ๊กละว่ากันจุงแข่งเวทกันบันพากเอาเวียจวงจวนมีฟ้าแต่ปนโหลดลินไทยจวนเกี่ยวกับโหลดลินเวทมีฟ้าแต่ปนจวนนี่ไทยจวนจุมีกันนี่เวจูประเทศเห็นพัลสับนี่ขดาดาการสมนิปลีในเช่าฮีอันนี้โหลดลินไทยจวนเกี่ยวกับโหลดลินเวทนี่ที่ข้าตุ่มรู้นั่นแหละที่ตักนักกันในชวนมีตัวเตปโอฮีกันบันพากันยันโหลดตินน่าอันนี้ที่ข้าสวยดูนี่